Gabriela, ziaktu Tony Ralte. Ka patea thih thu ka hriatna ai mahin ka pa thuruk ka hriatna chuan min thawngna zawk a, min nghawng dan pawh a na zawk. Ka patea ka ui lo ni lovin ka pa khawvela ka mi rin berin ka rin loh ang lutuk a, Fabi ka lo nei chuan min ti na a ni ber. Ka pa chu ka melh tlawk tlawk a, a hmel chu a tar ta deuh sawtin ka hria. Hun liam tawh ngaihtuah ni awm takin a chhing vang vang a, ka nu chu ka rin loh ang takin a danglam hauh lo va, lo hre lawk tawh ni awm takin a thinlung chuan a pawm hmiah niin a lang. Ka leizawn nu chu ka han melh leh a, ani pawn mak tih hmel zetin ka pa chu lo melh ve reng a. Ka pa ai mah chuan ka nu awm dan chuan min ti ham haih tlat. Fabi ka neih thua hriat rual khan ling phat tura ka lo beisei a ni a, a ling lo mai ni lovin keini a fate chu a pasal fa bik chu lo pawm turin min beisei hle tih ka hria. Pa, ka pawm thei lo. Kha leh chin kha a nu bulah a awm a, tuna taka kan bula chen ve tulna ka hre lo. Aw rawl vin lek lekin ka u chuan a han ti a, keipawn ka lo tawmpui hmak. Ka u hi kan veng nula chhuanawm leh langsar tak a ni a, ka pa hi aw rawl vina a chhan let leh za loh taka tih ka la hre ngai lo. Ka nu leh pa pawh a nunphungin a chawimawi reng bawk a, kei erawh mi thinchhia leh phun chiar tak ka nih vangin ka nu leh pa tih thinrim chang ka ngah mai. Unau pahnih chauh kan nih vang hian min duat thleh a, kei chu duat sual dik tak ka ni. Ka u meuhin a pawm theih loh thil chu a na mai bik lo tih a hriat. Nuṭa chu kan awt ve lutuk alawm. Mahse chutiang khawpa rei ka pa in a thuruk a lo thup duh chu kan pawm dam mai thei lo a ni zawk. Ka hrethiam cheu lawm, mahse naktukah lo thleng dawn a, in unaupa chu tha taka in lo dawnsawn ngei ka beisei ni, a ti dam dap a. Ni e, nuṭain awh thin em kha, chhungkaw pa ngai tak pawh kan ang ve tawng a, i pa puitu kan nei tihna ni mai, fanu tha tak in nih kha, tiin ka nu chuan tlun titih hian min rawn hrilh bawk a, ka tho a, tum bur chungin ka room lam ka pan ta a. Ka pa sumdawnna tluang tak avangin kan chhungkua chu vantlangaia chung hretah kan awm ve a, unau pahnih kan nih vangin kan hau tak lo va, kan duh leh awh te chu kan nei ve thei mai zel a. Ka u chu middle school ah thawkin ka nu leh pa chuan sumdawn nan buaipui thung a, kei hi ka piang tlai deuh a, ka u nen hian kum riat zetin kan inthlau a, chuvanga pangchang rei ta pawh ka ni reng a, kum 18 ka la pumhlum chiah lo a, college ka zawm ve chauh a ni. Tlaia ka class bang chu ina luh chu thih hrihin ka hrih a, a chhan chu ka unaupa tur fapa mal dinhmun a ding tur ka hmachhawn dawn vang a ni. Ka rilru la puitling chiah lo nen chu pa chu kei aiin duat a hlawh zawk anga lal a hrawt ang tih ka hlau a ni ber. Ka kum ngaihtuah leh ka naupan chhiat ri ngaihtuah chuan thil awm lo a ni hauh lo. Bawihno, hei unaupa chu nih hi, Gabriela a ni e, tiin min hnungchhawn zawnga ding mipa chu ka nu chuan a han melh a. A hming te reng reng chu a va common lo ve ka ti rilru a, a lo inher a, kan inhmachhawn ta a. A sam chu Korean mipa te ang deuhin a buk tha hle a, a dum hlap a, a hnar ngul chu a dik hle. A hmui chu a chhah lek lek a, meizial zu ngai lo hmui ang maiin a sen chek a, A mitmeng chu a uk deuh kharh a, ka pa mitmeng te pawh a ang deuh bawk. A mithmul chu a buk lutuk lo a, a vei lam chu a verh a, silver ni awm tak bial te reuh te hi a beh a, a beng vei lam pawh a verh bawk. A hmel chu a chhe hauh lo, mahse ngei ka tum em vang nge a sual hmel ka ti. A vun chu a ngo lam a ni, a kut leh ketin te chu a sual hmel teh reng nen a fai zek a. Min melh zawk a, a mitmengah engmah hmuh tur awm si lovin a nui sak a, a room ah a lut ta daih a, a polite lo hle in ka hria. Zanriah ka nei lai chuan a chanchin chu ka pa chuan a han zawt a, a nu chanchin te chu a sawi ve nual a, a thi vanga kan ina lo awm a ni tih ka hriatna chuan tlem chuan min khawngaih tir ve deuh. Shillong a awm char char a nih vangin a tawngkar lakah sap tawng a tel leh zauh thin. Mizoram chu lo kal vui khatna chauh a ni bawk a, A thil hmuh leh hriat te chu nuam ti takin a sawi ve luam a, ka u nen chuan an inbe ve, kei nen erawh vui khat mah kan inbe lo, ka va be hmasa awm bik lo e aw. Kan college ah class a rawn zawm ve a, kei aiin kum hnihna upa a ni, a kum zat ka hriat chuan ka pa chu ka dem khawp mai, ka nu nen inthen lei lawk pawh awm lovin a sumdawng zinna a hmeichhe dang laka fa han nei chu Ka nu ka lei nat rualin mak pawh ka ti a ni. Ka unaupa chu ka pa in bike a lei sak nghal ta pang mai. Scooty ka neih ve tho avang chuan ka thik em em hran lo. Ka nu mawlh chu ni mak ka tih. Ka pa in a uire san zawk a ni si a. Chutiang taka fahrawn laka that a chhuah chu ka ngei lek lek zawk. Mahse ruk tak chuan ka chhuang viau. Mi nu dangte tih theih loh tur a han ti thei bik chu ka chhuang a, a zahawm ka ti bawk. Angel, i unaupa hming leh i hming hi a inhmeh tawp, a mak e tiraw? tiin ka thiannu chuan min nghawk pah a, ka nui ringawt. Angel tih hi ka hming pangai chu a ni hauh lo va, ka tet laiin nawrh ka hrat lutuk a, ka nu mang angin Vantirhkoh i nih kha, an tap ngai lo tiin min thlem thin. Vantirhkoh nih chu nuam ka ti em em a, thu ka awi sawt bawk a, tichuan Angel tiin midangte pawn min ko ta hlawm a ni. I u hi a number ka duh. I u hi a star tu ka hria. Awi, i u hi a men tawp. Chutiang thu chu ka hre ta chhen mai, ka ning lek lek. Kum lakloah class tan ve anih vangin a langsar lo thei lo a, chuti teh lua hmelthat pawh ka hre lo e aw. Mahse, a nunphung leh zia chu a class ve phian a, a dress te lo changkang leh zel bawk nen, thian lah chu ngah hrep a, a tlangnel ve telh telh a, Ka ngei nai rawh a pung deuh deuh thung. Ka nu chuan a pawm thlap tawh niin ka hria. Ani zawng mi tha ngang hi nia, kan inbe ngai mang lo va, ka mil lo ang bawkin min mil bik lo niin a lang. I nawt ka lo hawh. Min dil na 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 chu ka pe ve mai a, ni hnih hnuah khawnge ka nawt chu ka lo en ve lawk. Ehe Samuel-an a hawh ve daih a. Tinge i lo hawh tir ve ringawt a, naktukah a lo la nghal ang che. A tuk zanah i nawt kha a lo ti bo aniang, a hmu zo tawh lo va rawn ti a, ka sa phat mai. I thiam lo nih kha, ka phalna la lovin midang i lo hawh tir ve ringawt a, i va zak lo ve, ka ti ta hrep a, engah mah ngaih loh hmel zet hian i pass tho vang, i fail chuan min sik hrep dawn nia. Khanglang che chuan ka fiamthu lo, ka hmu peih lo che, kal teh. Ka ti vin tuar a, a nui suk a, ka room chu chhuahsan ta. Hun a liam a, a mizia chu ka ei lo telh telh, a induh tawk lutuk te, a inrin tawkna te chu ngei lamah a kal a. Tin, a thiante nen a room ah an awm luih luih a, ka room bul chiah nih vangin an tawng ri te ka hre pha thin si a, vawikhat phei chu Ela, Zuali chu vawi engzat maw tih pahin a nui uar uar a. Ka unaupa chuan ngaihsam hmel zet hian, Vawili chauh mawle, a nei tight phian leh nghal a ti a. Bawisu chu a la virgin ka ring tlat, John-a pawh khan a ti thei miah lo, a thianpain a tih lai chuan za lutuk hian a lo nui chhuak hawk a. Bleh, Dina hmeichhia te hi i rin ang an ni lovang, Bawisu maw fight pawh ngai lo, a zei hrep leh nghal a lo ti a. Nang hi i hrat phian a nih hi, A nih, Remi chu i chhang dawn em? Dawn lo, ka it chi ni lo. A hmel chu tha, a mi zia saw ka ei lo, a lo ti hmak a. Mahse vawikhat chu ka la dawgi ang, a easy reuh emai, a tih zawm zat a. Chutiang mipa chu ka ei loh ber leh ka ten ber chi a ni. Ka insum zo lo chu kawngka pawh kik lovin a room ah chuan ka va lut ta thawr a. Ka luh vawi hnihna chiah a ni, min lo en thap a. In zak thlawt na nge? Tiang khan mipa ka ni in inti ve maw? In hmeichhe tih te hmusit taka sawi zui kha pa in ti mi? In rilru hniam zia leh mawl zia ti lang tu nih kha. Mipa dik tak chuan maw hmeichhe zahawmna a ven him pui thin zawk tuai ho? Ka ti ta hrep a, hmeichhe nasa ve tak ka nih chu ka pha lo, mahse ka zah pah duh bik lo a ni. A bik takin Gabriela chu deu sawh ka chak a, a intih theihna chu pawh hniam ka duh ngawih ngawih a ni. Min en kar a, ka hmaah a ding a, a thiante chu ngawi thap thung. I hmeichhiatpui thenkhat te hi chu an hur em a ni, a ti ta khawl mai. He, a nih chung ho chu in hmaah zangthalin min ti rawh tiin an mu kak chhuah thin em ni? Nangni mi hur te hian in thunun duh lovin in fight a, in nawr chang chang a, mihring ve tho, thisen lum ve thei tho an ni. Chakna chhuah tawh chuan insum har tawh thin. Tin, an hmangaih em cheu avangin in tana an tih theih sang ber anga ngaiin an thianghlim nan hlan thin bawk che u. In duh in hmu a, a hur in ti leh nghal a maw? Tenawm ho. Sexy ngai hlu ni ula, virgin lo hi an tlem khawp ang. Nawm chenna ngai in ngaih chhung chu hmeichhe easy hi chu in dem thei lo vang, ka ti ta phiar phiar a. Virginity te chu ka ngai hlu tho. Virginity ngaihhlut te chuan tinge virgin killer nih tal i tum? I nupui a nih hun atan i khek thei lo mi? Heh, ka ring lo, in thunun ve thei hek lo che, tiin ngeiawm zetin ka nui a, ka chhuak ta a. Chuta tang phei chuan kan inbe tam lo lehzual. Min en run run te hian rum zet hian ka lo melh hrawk thin. Kan college sport kan nei chu ka unaupa lar vet vet hle. A chang chuan ka lo chhuang ru ve tho thin. In khata cheng dun na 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 chu mihrang anga in en reng chu a theih bik lo va, sport lama lo chung nung viau chu mak ka ti ang reng, a ngaihsak lo hmel sia. Angel, i harem, min en teh. Tia min ko ri chu hla tak atanga lo ri chhuak ni hian ka hria. Aw chu lo hnai zel a, ka unaupa aw ni tih ka hre thei ta a, ka ke leh ka lu chu a na ngut ngut a, ka tui hal huam huam bawk. Kut tha chak takin min pawm kang lawp a, ka han men chuan ka unaupa in rilru hah hmel zeta min lo thlek chu ka hmuh a, ka muhil zui ta mai a, ka harh chuan ka chhungten min lo kil thap a, damdawiinah ka mu mek tih ka hre thei. Enge thlenga ka ti hu a. Ka ke chu an tuam bur a, an char khawng tlat bawk. Ka chet sual dan chu ka nu chuan a sawi a, pick up nen kan inpelh dawn kha chu ka la hria. Kawng thlanga ka thlawh thlak dan erawh ka hre thei mai lo. Vanneih thlak takin ka unaupa te chu ka hnungah an lo tlan vangin min lo hmu nghal a ni. Ka lu a kak a, ka ke ru a tliak a, ka ke chu pawi ka ti tak zet. Ke bai tur angah ka han indah a, ka lungawi thei hlawl lo. Mahse pangai takin ka kal leh thei dawn tih ka hriat chuan ka lawm hle. Mahse hun a la duh rei dawn thung. Gabriela chuan nitin chaw min lo ken a, ka nu lo kal chang pawn min lo tlawh tho thin. Ka thiante ho pawn min rawn kan liam liam a, class kal ka chak thin hle. Ka zia awm hnu chuan in lamah ka ke chu kan enkawl a, ka la rap ngam chiah lo. Scooty ka hmu chu ka rap tlat. Ka thih teuh zia ka ngaihtuah a, ka khalh ngam pawh ka ring tawh lo. Hun a liam ve zel a, Ela nen pawh kan inpawh ve viau tawh a, keipawn ka haw reng thei tawh bik lo. Ka chetsual atang khan midang ang chuan min lo en bik lo a ni tih leh min ngaihtuah ve zia te ka hria a, ka laka tha na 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 chu sual khum reng a har a ni. Class ka kal theih loh vangin a note min hawh tir a, zantin chhunan zirlai kha min hrilh ve leh chhawng thin. Ka ke pawh ka rap ngam tawh a, Ela bike in class kan kal thin, kan innel sawt tawh hle a, ka ngaihdan leh rindan zawng zawng te kha a lo dik vek bik lo tih te ka hria a, ka ngaina sawt, a nu chanchin a sawi te hian ka lo khawngaih thin, a tira min lo ngei ruk ve dan tho a sawi te chuan kan nui dun nasa, a nihna takah chuan thian inkawm ngaih tak ang kan ni. Zan khat chu ruah sur bur bur a, ka nu te inhnuai an mu a, ka u a hna vangin a zin a, check tla hi ka hlau thei em em a, Chumi zan pawh chuan check a tla chhuai chhuai a, ka khur der der a, ka insum thei thlawt lo a, a room kawngka chu ka va kik a, ka mu ngam thlawt lo ka ti a, ka hlauh zia chu hrethiam ve niang, min kai a, ngawi rengin a khumah chuan kan mu ta a. Khami zan atang khan ka lakah a inla hrang riau hian a lang a, min be hmasa ngai tawh lo a, college ah ni se min chawlhpui tawh ngai lo a, inah a awm tlem em em a, a awm chhunah pawh a room ah a inkhung deuh chawt bawk a, a awm dan danglam thut chu ka hrethiam lo hle a, engmah ka zawt chuang lem lo, ka ke pawh ka hmang ngam tawh a, exam zawh chawlh chu inah leh dawrah hun ka hmang ber a, nikhat chu ka nu in, Bawihte i u nen hian in inhmu thiam leh tawh lo mi? Tunlai a awm dan hi a va mak leh ta ve tiin min zawt a, Ai, keipawn ka hrethiam bik lo ka ti ringawt a, Keipawn mak ka tiin a ngaihna hi ka hre lo reng reng a, min hua niang ka tih lahin a chhan awm ka hre si lo. A hma anga inngeih leh innel taka inkawm leh kha ka duh thin hle. Ka sawi ngam chiah si lo. Ka lu nat deuh vangin dawr atangin ka haw a, kawngka chu chhung lamah a lo inkal a, ka ko vak vak a, a lo hawng a, amah chauhin a lo awm lo va, a bialnu ni ngei tur hmeichhia keimah ang rual vel tur hi a lo awm ve a, ngaihzawng lam hi kan sawi dun ngai lo va, Min hrilh lo pawh chu mak ka ti hran lo, ka mu nghal a, ka muhil sek tihah thawm danglam zet hian min ti harh a, ka han inbeng kang a, ka ngaithla chiang a, hmeichhe nuam tuar thawm hi ka u room atang chuan a lo ri chhuak a, mipa rum nghut nghut thawm nen a bialnu nen sex an hmang tih chu ka hre thei nghal mai. Kan room hi thawm a inhriat theih mah mah ka ti rilru a, ka pa bula la sawiah ka khek a, sex an hman thu ni lovin kan room ah sound proof vuah turin. El min hmangaih em? Aw. Chu chhanna chuan ka thinlung hi a deng dawt mai. Mak pawh ka inti ru viau a, ka unaupa chu ka lawmpui hlei thei tlat lo. Ka thik ni berin ka hria. I bialnu kha room ah sex hmanpui tawh suh. Ngati maw? Ina zah awm lo. Chu zawng chu maw? Aw ka pa ka hrilh i duh mi? I thik vang a nih chu. Ka chhan let hmain bathroom ah a lut daih. A tukah chuan dawrah kan awm dun a, a phone a khawih char char a, ka buai teh reng nen a phone chu ka lak sak a, ka buai em hi min pui ve ta che. Nula hmel tha zet lo lut chu a lo ngaihsak kher mai. Ka ngei rilru khawp mai. Nula nen chuan in hre thin ang maiin an inbe bawrh bawrh a. Awi ka ngaihzia che hi lo zin lei tum na nge a tih danah Shillong a mi ni tih ka hre mai a. Lo zin leh ang keipawn ka ngai lutuk che u. Dindini pawh i lo be ngai si lo a. Ka unaupa chu a lo ler zek a nih hi. Nia ka be ta lo mai. I duh tawh lo a mi? Amah lawm min kawptu. Chu nu chhuah hnu chuan khawi hmunah pawh chhasi i nei a nih hi. I lo buaina tur a awm lo a ti hmak. Na hi ka ti vawng vawng. Tinge a hma ang khan kan awm theih tawh miah loh le. A ni telin amah ka ngaihtuahna chu pung tial tial a, a rei a ka ngaihtuah dan chu ka duh lo va tih khian ka duh. Ka unaupa a ni a, ka u angin ka en tur a ni. A mi zipa hrak leh tlang tak chuan min hip a, mahse chumi vang chuan kan inhlat lawi si. Ka pa fa a ni a, ka thisen zawmpui a ni. Ka inzahpui hluah hluah. Tet te atanga cheng ho ni la chu hetiang hi a thleng lovang. Kan ina lo awm ve chu pawi ka ti thar em em a. A hma anga huat leh ka tum lahin a theih thlawt si loh. Ka chhungte leh amah ngei pawn ka rilru hi hria se, mak an tih dan tur leh min ten dan tur chu tinge hetiang hian ka awm tak mai le? Tinge min huat ka ti ta tawp a, i ngaihdan a nih chu. Bathroom ah chuan ka zai rat rat a, ka inbual zo towel ka veng, ka chhuak tur chu sahbawn them ka rap pial a, ka tlu ta thlawrh mai, ka ngum ka la sawh zui, ka rak chul a, bathroom kawngka chu ka hawng hman tawh a, Ela lo luh lai chuan thawh ka lo tum mek a, min rawn pawm kang nawlh a, khumah min nghat a, ka inhre chhuak thut, panty tak ngial pawh ka la ha lo tih kha ka zah zia chu aw. Ka lawm e aw, engmah i hmu lo tiraw ka ti tham chiak a, min hnungchhawn avangin a mitmeng ka hmu thei si lo. Ka hmu lo angah ngai la i hahdam a ni mai, a ti nghut a, min chhuahsan ta a, ka ngei thut a. A chhan chu ka hmu lo te pawh ti der ve tal se, ka ngaihthat nan te pawh ngei awm leh lutuk mai. I pa te chuan dam maw? Nang pawh chu i lo va nula tawh ve a ti luam a, chu pa chu ka pa rual vel tur a ni a, ka pa hmu turin a lo kal a ni. Lawngtlai lam atanga lo kal a ni a, pa zahawm tak leh invawng fai tak niin ka hria. Ka pa awm loh vangin chhuah leh mai a tum a, ka pa thianhlui te chu tiin thingpui ka lum sak a, a nui var var reng a, I pa boral kha pawi ka ti hle mai a ti a, a tawng sual a nih ringin ka va melh kawk a, a nui hauh si lo. Ka hawi a hu chu mak tih hmel fe hian min en zawk a, Khai aw, in lo la hre lo emaw ni chu le? Nikum November thla khan a thi lawm. Cancer hi zawng dam chhuahpui a har em a ni, a ti leh ta zel a. Ka pu, tu ka pa maw? ka ti ta hu a, min en vung vung a, I pa, i pa tak tak, nangmah hringtu che mawle a ti ta mai le. Ka va phu chiang tak em, ka kang dawrin ka hria, ka khur der der a, he pa hi a chiang lo zawk emaw ni le? Ka pu, engmah ka hrethiam lo. I pa ten an la hrilh lo che ni maw? Ka hrilh ang a ti sin mawle. Min ngei viau dawn a nih chu ka sawi si a, a va zia lo ve aw, ka haw phawt ange tih leh din a rual a, ka va chilh a, Ai ka pu engkim min hrilhfiah rawh khawngaihin tiin ka ngen ta ngawih ngawih a, mangan hmel deuh hian min melh ta reng a, chutah kum khat lek i nih laiin i nu hian i pa chu a ui res a na, i pa lah zu ngawl ve a lo ni si, amah han enkawl che kha zuam ta lo va, chutih lai chuan kan khuaah i pa hi a lo zin lai a ni a, i pa te hi kan kawmthlangah an awm a, zan khat chu i pa chuan a lo pawm lut che a, ka pu kei zu ngawl vei mai mai hi chuan ka fanu hi ka enkawl puitling dawn lo. Khawngaih takin min enkawl sak ta che tiin tunai pa hi a ngen ta a, a rui lungpuam emaw tiin ka lo khak nghe nghe a, mahse a thu tak em em a, a tap hial a, i pa chuan a khawngaih ta em em a, chu bakah i umami bak fan nei thei dawn lo tih a hre bawk nen fa lakna che Lehkha kan ziah thlap hnuah fa tan a la ta che a, a tukah a haw pui ta che ni. I pa tak tak chu zu nghei thei hek lo. I nu ui rehna avanga rilru na nen zu a tlan ta char char a, tichuan i hmel pawh hmu leh hman lovin a boral ta ni. A ngai thin chein a sawi ve reng thin che sin. Ka zawi hnawk a, ka thu hriat chuan min deng na lutuk a, ka vai ruai mai. Ka khaw hmuh a thim riai riai a, a thim ta vek a. Angel, hey! Tinge hetiang a i awm a? Tiin Gabriela chuan puan huin ka chal a lo dep mek a, a bulah chuan putar kha mang an hmel zetin a lo thu bawk. Ka thu a, ka chau ngawih ngawih mai. Ka ṭah chu chhuak ut ut a, keimah a awm a inngaihtuah ka mamawh a ni. Chu pa chuan, Min ngaidam rawh aw, a nih dan tur ang diak diak lo deuha sawi tur ka ni asin le a ti a, ka haw hran lo a, mahse ka nihna dik tak min hriat chhuah tir chuan min ti na a ni, na tak ka ni, kei kei hi falak maw ka lo nih le? Ka han chhut chiang a, U Mami nen kan kum in thlauh zia te, kan in an loh zia te, engkim chu lo lang ta iar iar a, putar chu thupha chawi chul chungin a chhuak a, ka room ah chhoh ka tum a, enge ka hre ve duh? Kha pa khan engvanga ngaihdam dil che nge ni maw? tih pahin min pawt let a, ka mittui dan hram hram pah chuan. Keimah awm ka duh ka ti a, a ri chang chang a ni. Angel, zep suh, ka bulah inbun ruak zawk rawh, i u ka nih hi. Ni lo, ka ui ni lo, ka ui ni miah lo, ka ti mawlh mawlh a, a ngaihna hriat loh hmel kher mai, min sawi nawk nawk a. Tichuan keih hi he chhungkua nen hian inzawmna kan nei ve lo a, in thisen hi ka thisen a ni ve lo a maw? Mi hrang fa, nu ui reh san leh zungawl vei fanu chu ka lo ni a maw? Ka tih zawh rual chuan ka hrawkah min hnawh a, ka mittui chu a luang zung zung a. Min khuah bet a, ka room ah min hruai ta a. Zanriah kan ei lai chuan ka hmel danglam chu an hriat loh hram ka beisei. Mahse ka nu chuan, Bawihte i dam tha lo ami? a ti a, ka nui lui a. Ka tha, ka chau deuh a ka ti a. Ka hma zawna mitmeng fing tak min lo melh reng tu chu melh zawk pahin ka tho a. Ka chhungril natna chu sawi chhuak ngam si lo leh paidam thei chuang si lovin ka up a, ka aa thei tak ngial dawnin ka hria. Zan khat kei pik lutuk chu thawm dim takin ka chhuak ru ṭhem ṭhem a, ka hma zawn kawng zawhin ka kal tawp. Thlifim a thaw heuh heuh a, hlauh ka nei lo va, enge ka tih tur pawh ka hre hek lo, kan in chu hlat ka duh a ni, ka in ka lo tih thin chu ka ta angah ka ngai tawh lo va, ka chhungte pawh ka lak atanga hla riauin ka hre tawh, an mi duatna leh hmangaihna zo zai te kha ka rul let ve thei hauh lo vang, mahse ka ta an ni ve lo. Ding tawh teh ka hah lutuk, khawnge ka li tum hrim hrim titu chu ama a ni. Ka ding chawt a, tinge min zui ka ti tham chhal a, i kal bo ka phal hleinem, nuam i ti zawk ang chu, enteh ka unau nui lo ni lo hi a lawmawm ka ti sin, hrep taka chutiang em em a min lo ngaih thei lo tu chu haw em em in ka melh a, a mitmengah chuan ka hmuh ngai loh eng thawlna riau leh lungawina mak tak hi a inpawlh chiai a, chu chuan min ti na a ni. Min hnawhchhuah hun ka nghah kher ngai a mi? Enga? Hnawhchhuah a? A teuh lo lutuk. I kal bo ang tih hi ka hlau tak zet a ni. I nawmpui ang tal chuan min en ve tho la tiraw? Teh chei che chuan le, ti ngei hriat thiam duh loh luih tlat a, kum 20 tlin ve leh ka nei dawn che. Ka tawng leh hmain min rawn kuah a, min pawm bet tlat a, ka chunga thil thleng chu ka hrethiam ta lo. Angel, ka duh che a ni, ka duh tak zet che. Ka mamawh bawk che. Ka unau nui nih lai kha chuan ka inthunun a, tihnat che ka hlau bawk. Ka hnaih a i awm chuan nutrain farnu a en ang hian ka en thei lo che a, ka insum zo lo anga ka mualpho ang tih ka hlau a ni. Nang pawh ka awm ang khan i awm tih ka hria, ka zak a ni. Mahse tunah chuan engkim a tha vek tawh, ka pa te pawh ka hrilh vek tawh, a ti nghut nghut a. Kum 20 ka tlin hmain Gabriela room chu kan nupa room a ni ta. Mi chuan mak an ti a, mahse thil awmzia an han hriat chuan Min lawmpui hle. Kan inneih zan chuan tuin nge thawmhnaw phelh hmasa zawk a, tuin nge chet la hmasa zawk pawh ka hre ta lo. Ka hriat chhun chu nghet zeta min kuahtu ka pasalin duhthawh zeta min fawp a, ka taksa chhunga dim taka a lo lut chu ni. In khata cheng dun reng, lo insum dun thin te chuan engvangin nge kan inneih zan chu uar leh duhthawh taka kan hman loh lem ang le?